Mizo na thak thon thu ziak tu arel than moya thang niangi le chalkunga man lai hian khonuam tak mai khong lungkhwa anti hi a oma chuti hun lai chuan kholian tak ani a in zathum zet ania an kot chwa le an kho thleng te chu amoi hle maya tlangdung te le mual te hi amoi bik dewa thing te hi niam te te vek an nia an troi li liaya a thel hen mayani nula le tlangwal te reng reng po an hlimin nuam anti em hloma anin lungruala bule bal an mirboka anin todel em hlomani man laya khotlang nun tinuam lo ber tu pakhat chu ral hlauna ania poiram dep lamkhi amuan om lo zwal dewa nima sela chutiang kunga po chuan an kho om danin azir deuh boka khonglung khwa chu aral muang hle khonglung khwa chu tlang khat lian tak chi pa omani a chu mitlang lian tak mai chu khwa atanga latok fe a chuan khamin a choi vel veka kholu na tur khan khat chawa oma chu wangin ral laka po amuang hle ani chu khwa a chuan meithai pakhat hi a oma fapamal aneya veng mora dai denga an oma a fapa ming chu chalkunga ania tlangwal fel le tlom ngai tak ania khonglung kho tlangwala chuan a chak pol le a mel thapol tak ani chalkunga chu miti zok lo mi zak zum lam ani zok ma a meithai fa ani na le an mi chiat na te chu a she hle a chu wangin mual veng lama te po nula rimin aleng du zen lova chuti lai chuan lalkhon bol mi tha pakhat thang hula a oma chu chuan fapa panga le fanu pakhat aneya an fanu ming chu thang niangi ania an tlum berani mi pa hlir panga lai an shin nuwa piang me chia le ngal chu an duat em maya chuwa chapa a mera thale zel mai boxi a na te chu du le a thoka a du lo le a thok lo theya an in le lo te chu zaum tak mai ani chalkunga le thang niangi te chu an no pandeu laia tang renga lo in ngai na to an ni a nima sela nula tlangwal an lo ni nu chuan chalkunga chuan arim thangam lova mi cheborlok vengkel tila om mai an ni a thang niangi la chu khonbol mi thafanu nutra pangalai nei alo ni si a anin kar chu hlahle in a sia ani chalkunga chu soilo tlangwal na zong po in an rim thangam lova a mel la chu a thana samai si a mi hian rimatan hian an it thei em a rala khata an ngai zong hle hlom mai ani thang niangi te kot mai taka chuan nula pahni an oma chumi te chu tlangwal ho hian an rim dur thina a chang chuan chuta chuan chalkunga po chu aleng lut ve thina chuti lai chuan chalkunga le thang niangi chu anin du hle ani ti tuma in an shelo thang niangi te kot nula no pangjok chu thuam kungi ania thang niangi nen hian anin kom ngei hle maya thuam kungi te ina chalkunga han leng ve thin te chuan an ma ni chu rilru tak chuan arim hau lova thang niangi arim that ngam chi alo awanga leng thin ani bera voi khat chu thuam kungi te ina chalkunga aleng ani ti thang niangi chuan a sia a chalkunga chu mu achak dewa chuan lama a na tho tur te chu akinga thuam kungi ka kom do ne atia a pheita thuaya aruk taka in ngai na ve tak nima sela du anga inkom na le in rim na hun rem chang le mun a mang si thin lova chuwangin thuam kungi te ina chuan chalkunga nen chuan anin koma nomanti in an hlim don em maya chutia nule pa dip dal lova an han in kom thei chu an tan chuan a hlu em a chuwangin thuam kungi te in chu in rim nan tak an mangta a thuam kungi te ina chalkunga alen to phot chuan thang niangi chu a phei ve fo tamayani heti lai hian tleirol chuak zot ve chau an lani a chalkunga chuan mi te mit mei an kai lu tukang ti a hlau deuh thin zoka a mi chiat zia te chu a shereng boka thang niangi la chuan mi cheber ma ni sela an mi chiat na te chu a hriatin a hre chang to der lo mai si a midang mi thafa ti a ina du em a angai zong zok tlat maya chutia thuam kungi te ina an loin mu zeu zewa tang chuan
chalkunga le thang hniangi chu anin du ton hle ani ti aleng ve thin te chuan an lo hreta a thang vela te thian ho chuan an it sikin an thik ril ru ta hle a amma ami chesi a then rual te le an khomi tha tlangwal te chuan an thik ril ru ti a hriat chuan nuam ati lo hle maya chuwang chuan thuam kungi te in a len tak ngial po nuam ati lova aleng khat ta tul tula chalkunga alian khat tak deuh awang chuan thang hniangi chu aril ru anuam to manglo boka enga tinge ni chalkunga hi mual veng lama hian alo len khat tak hle o ti ina ngai to aril ru thina voi khat chu thuam kungi te ina bok chuan chalkunga chu a han leng le a aleng ti a hriat vele thang hniangi po chu a phei thuaya thang hniangi chuan tunlai chu chalkunga hi I in chuang hle mai kan veng lama la I lo leng chodu heklo a han ti fiama chalkunga chuan nui chungin keite lul chu in chuang lo ve kan mi chiat le kan re theia wangin du in kan leng ve theilo ani hi ati a thang hniangi le thuam kungi chuan in thurwal fashan hian ka oi lo vuina I nei ani nge yang an lo ti a chalkunga chuan a teu lo em mai mani lo ma alo len fo hi ka chak na ka lain lo len fo te hi katan arem si lo ti te hi min hriat pui thei ula chuan min khongai hle jok tur ati a thang hniangi chuan rem lo na khoya wa om su I du lo reng ani chu ka lo leng du to lo ti thalo lo la ani mai chu ati fiama thuam kungi po chuan iti mai ani chu mi kom ser ituma chuan lam isiam mai ani veng le lama len na I nei tha an ti chekha alo ti ve boka chalkunga chu amang angril ru hle maya alen kha chan tak chu han shil mai remin a hre chia silova ati ngai na shelo chuan inwa shelo tak em o ati ringota thang hniangi chuan sha turin min shil du heklo che keini te zong engtika ma thu tak min shil du lo reng alom alo ti ela thang hniangi tong kama wang chuan chalkunga chu angaya tharil ru hle zoka a ompo anuam deuh hle a chutia an ti tui hle lai chuan thang hniangi chu anu ten an run aw ta tlat maya mang tha ti in anin then tari a thuam kungi hne na chuan chalkunga chuan khongai takin thang hniangi hne na khan lo soi le la angai po kha a thata mang om love engma ngai that lo na tur a om lo ania amai ro chu remchang om huna chuan in biak le ka du ngot mai ati e hanti ang che o ati a chalkunga po chu a ho ve ta a reife chu aleng le talawa nima selani tin hian aril ru in thang hniangi chu angai to afawa ama thang hniangi hi chuan min lo du ve tak po ni ta angreng ma sela achung te le anu ta ti ho hian min nei tir phal om silawa ti hian angai to china thang hniangi ril ru po abuai ve thowa chalkunga hi chuan min du ve tak sela chuan o engma dang ka ngai lo tur atiril ru china achung te la chu anril ru adang hle in aring si a henga wang hian chalkunga la chuan alo hu phur deuh ani aringa apoi mangi nima selarem chang ala om e mang chumo ti in angai to a chalkunga ngai to alo hian a om thei bi ngai lo ani ni khat chu thang hniangi le thuam kungi chuan thingan phur duna du thu an sam dun ta a thuam kungi chuan ke chu pasalatan chuan mithafa lo chu ka du reng lo chung ko za om tok le nei nung tak mai ani ka du ni mithafa chu se chhun khuang choi ni te anga hi chuan an om em mai chu tiang mithafa chu nei tur om sela chuan khwal khwa akal po ka she hau lo mai ati a thang hniangi chuan ke chu tiang chu ka ni hau lo mai ka ngai to a min du ve tak le min mangai ngei tur ni oma ka sha chu mi engpo ni se ka hnial lo piang solte e man ni lo chuan mithafa an ni eti wang maya khwal khwa achin shiat lo nei telek phei chu ka she zong tak mai ani chutiang ai chuan mi che tak po ni sela min mangai tak tur nia shiat te chu ka thlang jok dai mi ma in du lo te ne na khwang choi ai chuan du tak te ne na basha lai po ka thlang an lo ti ania ati thunga an ti chu an tui hle a an thing phur na tur mun chu an thleng ta a midang thing phur thom te po chu an shenwala thing chu an han fom chana thing chu alo wang deuh hle maya an thing zong chu an kal sanga an lo in hlat shet an lo in then hla fe maya chumini tak chuan chalkunga chu a thian pakhat
thang shrimanen sawa an ve a an ni po chu an ti ti dun zela thang shrima chuan vo in chu nula thing phur po an tam hle ome thing e sak tur te po an om mayang chim chhong mual lama ikalang ati a chalkunga chuan aril ru taka a hmu du zawk chu soi chuak ngam lovin a pe hel zong devin thuam kungi te angte kha lo om sela kan han e sak tur kan khonula a chuan thuam kungi hi adu om ber pol ani in ka sia e ati a thang shima chuan keipo thang hniangi le thuam kungi hi an tha berin ka sia min du don ngat ve ve sela chuan thang hniangi hi ka thlang dai mai ma se an ni an mi tha em maya an hu phur om mai po a hemi te pahni hi atu zok emo hi enge moti in han ngai kol ok lau mai ila ka ti te e chutingot lo chuan keini angte tan chuan han berok ma ila min du teu om si lova ati a chalkunga chuan anei tu te zong an ni hlo te ang chu an mi tha si a an mela thabok si a an ma ni reng reng po hi mei che tha tak ni chuan an lan hi mo ati a ti chuan an kal zela sawa chu an chiar nak naka nakina chuan thinga hian bong rual hi an hmu a chalkunga chuan a ta a thang shimanen chuan an in then ta a chalkunga chuan bong rual chu a zela thing phur thom a han sia a chumi thom nei tu chung zon ngei maya chuan thingler sang fe a hian bong pa moi tak chu a fu a chalkunga chuan hla fe atang hian a han pera a fu ngei maya atlawan van hi a hmu a muang changin atlak na lam chu apanta a chutilaya thingphur tu chu thang hniangi kha alo ni reng maya chalkunga bong paper thlak kha a thing e na bul taka chuan atla a thang hniangi chuan a chara engti ziangi ni atia a han en vela per thlak nge lo ni a tu per nge ni ang o ti in a han hoi vela hladewa chuan chalkunga chu a han muta a chu vele bong pa chu akor om chunga akhunga thing chu a ek chhun zom le ta a nakin dewa chuan chalkunga chu alo thlenga midange mukati che a nang zuklo ni reng che ale engte ziange ma ni chowa thingi phura a han ti a thang hniangi chuan a chang lova chalkunga chu a shil hairel ru hle maya soile turpo chu a shemang lova angoi rau rawa chutia thang hniangin a chan lo chung rei lo te a po chuan chalkunga ril ru chuan na satakin thil angai to mana manilo ma fian riala thang hniangi awa hmu chu alom ril ruk na ka lai chuan a han bia a alo chang si lo chu a thina urril ru hle maya mandeu to a thuam kungi te ina anin hmu howa tang khan thang hniangi chu a thin urta ani ang te atiril ru boka ani lo le tlangwal dang te hian min he kanga min hota ani ang te atiril ru neu newa aza po azakril ru hle maya a fai fuka adinga a hoi mai maya aril ru te te chuan ka sawa chu hmu ila ka kal le dai mai tur atia a hoi vela amela thang hniangi chuan shelova chang du lo po ani lova a han in ti hu phur om mai mai ani a chumi hmuna chalkunga a local chu aril ru tak phei chuan alom em maya engti po in chalkunga chuan ti sila ho om po hi ani hau silova engtin nge ati te reng ati ril ru renga mei cheril ru chu chutiang kunga chuan chak tak mai ani si a thang hniangi thing eklai chu a handinga chalkunga hne na chuan zon neiwa angve enge ni zon a hantia chalkunga chuan a chang she hle to maya ngai zong tilaka hi chuan nor ril ruk hi ol tak mai ani si a in ngai bel te hi ol tak mai ani a nema sela chan chu a han chang ta shama hemi thingami hi bong pa ka per thla a helai taka hian tlani in ka hmuwa karon zong ania ati a thang hniangi chuan hetilaya bong pa lo tla chu mu om tak kania I mu chiang chi amo a han ti a chu chuan chalkunga thin chu atina le ta em maya a ma po a lo thin urril ruk le to na ka lai chuan chutia thang hniangin a han ti le chu tuar hara ti hle maya a sen up maya thang hniangi a han hmu tira abong paper thlak te alo munge ya arina wanga alom ril ruk na zong chu abo ngal duak maya kan re thei boka min lova musitin min lova thamlo em min du ve emote ka lo tiril ru dewa enga ma min lo ngai lo ani hi atiril ru hial to a chalkunga chu engma dang soilo chuan akalta a akal yam tak ngial dona thang hniangi chuan chalkung lokir le lokte
thusil tur che ka nei thu poimo tak mai ania a han ti a chalkunga chu akir le du lo lek leka aril ro chuan a in chungeng ve deuh to a she deuh tak chung chuan avakir le a thang hniangi chuan kunga iwathin rim om ve ka han fiam che kha I hovia we lo ati a chalkunga chuan I thumi shil tur chu enge ni han soi thuai te ati baklaka thang hniangi chuan akor om chunga bong pa chu a han tilanga ke chu sawa ka neya a han ti a khung le tamaya ngai zong takte laka chuan vuina le lung oina te hi te takte ania rilru te hi in mol tak mai ani a khatia chalkunga rilru a hel hle chan po kha angai zon wang vek ani zoka chutia thang hniangin alo chaile deuh chuan chalkunga rilru chu thoi ang huain atidama ti chuan chalkunga chuan khoinge ka sawa chu mi han pete atia kalle mai tum om takin ala oma thang hniangi chuan thingmi han e puizet lale atia chu thlemna o chu chalkunga tan chuan dozo a harta em mai ani dozo lo ma se athiam om hle ti chuan thing chu a han e sakta a ek thiam hle nge a khokhat tlangwal chak a soyani boka reilote a chuan a e zo sakta a thing eklai chu thang hniangi chuan alo en renga amita tlung em maya aril ru te chuan tuna chuan ka hne ta atiril ruwa engtin takla ron tile ang moti in alo ngai to a chalkunga han nuar le ti taw deuh te kha ati tak takang ti chu aril ru chuan a hlau ve em mai boxi a tuna chuan an ngaya thadon ve ta hle ani chalkunga thing ek zo chuan khoya nge sawa chu a enga nge ka perti te po ka shedu viawa sin mole a han ti thale a thang hniangi chuan lata che atia apedu silova savala chu akor om chunga a om tlat si a chalkunga chuan khuya nge sawa chu I phur thon po a hun to kha atinon le a thang hniangi chuan ho oi atia phor chuang lo chuan chalkunga ma a chuan a handinga chalkunga chuan thang hniangi kor om chung chu a han zen ta a chalkunga chu abing deuh chak chaka athawa amana akhur dewa thang hniangi chu anuya aza atia chalkungan akut chu a phoile ma chuan a om vela chuan akwa bet chuka ti chuan anin pot buai tari a tlangwal chak take ti lo chuan chalkunga chu a ha hle maya an sawa chu engemolai khan an lo thlawa thang hniangi chuan a han chara ho oi I sawa chu atia a han the a chalkunga chuan I thina wa han ur om ve atia thang hniangi chuan khonge kyangte ka phur ka thon do ne mi ti tlai zo do na lom mole atia chalkunga chuan apui hleinem pui ti bi kem ni atia thang hniangi chuan aphur chu athon mola chalkunga chuan akianga thing ona chuan alo nga ka thiam takin na alo tum hlara thang hniangi chuan engtiare nge anom to ti reng a shelo achang chuan rei to hle ni te hian a hria a achang le rei lo te maila ni te hian a hria a thingphur dang thom te chu a re hle to mai si a chalkunga bok chu a han mo chiat le ri roka iswal mai nangma wangin mi po in min hon san vek to lom atia anila chuan ke yaswal emmoni big le ati to mai si a thang hniangi chu angai chu a thamang lo hle a thram kungi po hian min hon san to aniang ti a hlau hle a in thon zo chuan thram kungi chu a han awa la fe ya chuan alo e ya thram kungi alo la oma wang chuan thang hniangi chu alom hle a thram kungi la chu thang hniangin aw lo sela chu omni len po du om tak hian alanga chalkunga chu kongdanga a hota a thram kungi le thang hniangi chu an han in mu a kan tlai viau to ani ome mi po an re vek to mai an tia an han in nui le ria thang hniangi chuan iwamwang reng ve mole ron aw lo che ila omni len po ingam om hi mole a han ti a thram kungi chuan phur ka nga na chuni chin deuh to a khanania kalo thenghil deuh to che asin ati a thang hniangi chuan iwati mak reng a engfakau chungi I mu ni le mani chian te po thenghil na khop hial chu le ati a thram kungi chuan eng mulem love thingphur na a engi mu se mi ti bik ati a thang hniangi chuan ele atia angoi le ta a ma se thram kungi kha chalkunga chian thang shimanen khan an lo in hmufu chu alo ni ringa an chian dun chu an lo in ngai lo ton hle ome
thang niangi hoi hom deuh lo phei sela chuan an mual pho thei hial ome chu minia a ho chu chalkunga chu angaya tha em to a alom veng maya an dan zong te chu a han ngai toilet le china alo ti taw hlenang ti a hlau no em maya chu mini chuan chalkunga chuan tuma reng a ot lo sai po kap sela chu mini ang ain alom chuang lawang lalpo a ot hek lo tlangwal chen khatin fiam thuti tak dewa thang niangi hi chungai thei ila chuan engdang ai ber po in ka do zok sai chal kap ni ai po in ka do zok nei thei don phei ila chuan lalni po ka ot chuang lo anti thin te chu alo ni nge mai tak do ni atiril ru neu maya nima sela arel ru chung ril taka chuan hlau thon na in akhata tuna khatiang khan lo to ma ila nei tak te phei chu be sei phak rual ani silova kare thei sei ting ani mai mangi mi te la hian min thi khle mai si a kan dan te phei hi chu ria sela min khon thluk mai do te po hi an mayang ti hlo omani si a atiril ru newa a han ngai to china thang niangi chung te le anu cha te ho chu soilo tuma reng kalama tang tur an silova tlem tala kan lo mi thave deuh lo hi chu apoi mang take o tui mo chuan nupuya anla nei mai si a atiril ru china chumi zan chuan chalkunga chu nula rim turin aleng chuak lova zolbuk ba zar kil khata achu a rai ka ra wanga thang nemi kumtluang run lum nu thai ka hel arim lo ti ina zai wanga chalkunga chu tlangwal ho hian an mit mei chan deuh to a an soidu hle hlom maya mi chen khat chuan thang niangi mi thafanu ania chalkunga te an re thei te lul nen adu tak te lo em mai te an ti a chen chuan chutiang ani lawania mi chiat le mi thata thu ani lawang longai reng ma ula chalkunga hi nula du zong tak ania a mela tha ina chaksi a thang hiangi hian an re theya wang ringut chuan an nar hau lawang a cheje a hian adu ti chu hriat rengania lom hairwala hleinem an ti a chalkunga le thang hiangi chuan chutiang tak chuan an chanchin chumin an soidu hle ti chu an shelova thang hiangi chuan mi soile mi rel te chu arel ru tak chuan poipo atiwak lova chalkunga ka nei thei don phot chuan du le mi chuan eng ang po in min soima sela apoi ka tilo atiril ru reng mai si a voi khat po chalkunga chu thang hiangi thing phurna lama sawa ve pa in ama ina kala thang hiangi chu azong chuaka anin mu ma chuan vahui hi chalkunga chuan a per thla a thang hiangi chuan chalkunga a local don ti chu a shelok lem lova ma se a chian te po kop meu lovin ama ina fal deuh hian thinga lo foma zoi deuh hian a lo zai rata chalkunga chuan a va po ve ta a thang hiangi chuan i local ve ani mo tutinen nge in ni a lo ti thuaya chalkunga chuan ke ma mai ka ni thingin phurti ka sia a hanzun pa chewin sawate ka han ve boka atia thang hiangi chuan i per thla em khonge kan en te ang atia khiang ko ipte chu a hanzen sak thuaya chalkunga chuan ka per thalo sawa awang em mai atia ma se thang hiangi chuan va hui chu a han phora hei i per thlaring alom iwa han in ti thei ve atia chalkunga chuan a kha palai ka per thla taka sin atia thang hiangi chuan ani i palai chu i ron tir don lom ni khoilama nge itirang alo ti thuaya chalkunga chuan keizong kami che ema tirna turpo ka shelowang atia thang hiangi chuan sia idu na taka itir mai tur lom inge I hlawang atia ma se chalkunga chuan ti tak deuh fe hian kini angmire thei tan chuan hlau tur tamasin han tir ma ila za mai lo chu engma min soi chhuwa sak om silova non mai te hi hlau om takasin chuta mi nui zat mai kan ni don ve nen atia thang hiangi chuan atira ma a hnon te chu hlau tur em ni mi patan chuan voi ni khat hnon te chu mi ti dana lom tir ve phot mai la ani mai atia anril ru chu anin sheton maya anin nelin anin thlahlel hle a chumi tum chuan an ti atuin an thu chu a inman hnai tiala thupo an soi thui hle a atopa chuan chalkunga chuan heti hian nangma hi chuan mindu ve tak ni po in ka sia a in mi tha in kan dan te hi a in anglo mai si a palai meu hantir chu ka ngam lawani ber mai ka soi to angkhan alati ta chewa thang hiangi chuan
engpo ni se palai chu hantir phot la ani mai ani ni kan ni mai tur lom atia chalkunga chuan ani le engpo lo ni ta sela nangle ke chuan tuma dang tum lova itiang miang ti chuan khwa le wang a omanga kantan remchang hunala om emang chu atia thang hniangi po chuan ingam phot chuan ke chu soisa ka ni mai mi pa ma ina ingam phot chuan atia ti chuan tu ma dang tum lo tur chuan thu an thlung dun ta a thang hniangi chuan kan tlai le viau to ome khunge ka hanin thon te ang atia a in thon mol mula kalan tum lai tak chuan thang hniangi chu a thian nu pakhatina ron awa chalkunga chuan ani sawa ka ve hole done chu hopui tur po ila nei chu atia akal santa a thang hniangi chu a thian nu nen chuan an hong dun ta a anin mu chu anin nuya an soilo na a an ril ro chuan ompui an nei ve ve ti chu anin sia a thang hniangi chuan keini hi kan tlai to om mange o a hantia a thian nu chuan a pui hleinem ke chu pui ka ti chai lo mai anuam em alom atita a thang hniangi chuan ton fu itong bik avani om ve ti in fiam thu hian a han nuya an hlim dun hle a khwa alo thala se chhun tur le chong tur pani pathum lai hi an oma nula le tlangwal te chu an hlim hle hlom thin sathing zara arwala thing phur dol dol te alo om chana chalkunga po meithai fa ma ni se tlangwal chakpol le tlom nga ya taima pol ani a mi hriat hlo le thlir pol tak ani boka nuam po ati ve ema thang hniangi ne na thutiam an nei china phei chuan ngai thatna tak aneya wangin aril ru chu a eng thol ve em mai ani dar puyan khuanga choidona chong bu dengin nula le tlangwal rual chu zantin an ri tlut maya mi te chu an hlim ema sathing zara thing phurte angaya nula le tlangwal chu an ol man manglo ani alo thlenga chong an han chen le a sumdeng zu te an ina tlangwal ho chuan nuam an ti em maya sumdeng zu ina chong chen na ate chuan mani ngai zong te kher khalam pui thei aloni bik lova chalkunga le thang hniangi po anin tong zeu na chungin hemini hi chuan an du thu sam ang tak chuan an om thei bik thin lova dar puya khuang choi nu reivak lova chuan khonbol mitha pakhat lalkungan sial achun vele dona a khono tin nula le tlangwal ho chong thingphur turin an kala tlangwal then khat chalkunga thik tu an oma chumi te chuan thang hniangi chu an zui lui thlata chumi ni chuan chalkunga le a thian pa thang shima po chuan nula te chu thing an phur puita a nuaman tibok na chungin an rel rudu thu sam ang chu anita lo hle a hun lo thlenga lalkunga se chun tuma nula le tlangwalin sumdeng zu an ina chong an chen chu nuam an tingei mai nula tlangwal an lama chuat thlanga an chutlar put maya tlangwalin nula an choi meipo an ti eng thadu manglova an zai dupa khuang beng tu in hla a shil zela zan rei lam dewa chuan chalkunga le thang hniangi chu anin tong ve ta a an rel rudu thu sam an nga hlel tak mai kha ani si a an han in tong chu an lom hle mai chung thil chu atama wangin khonglung chuan an khoven himna lam an ral ven an thla da deuh ani yang an chunga thil rap thlak tak alo thleng ta a chu ti ming thang tak khonglung run an ti fo hi ani mizoram in run na rap thlak ber ani ome chon le lama an hlim lai chuan poiral an lo thoka arukin zana khochunga an lo lut khat ta cheu maya khowaran nga ka warchiana poiral chuan zolbuk bo bela silai kausa in an tin khat thup maya khonglung tlangwalin tho in haye antia thingnoi telin an han vom hara athau masa apiang chu an kap ta zot maya tha chimi an tumna a tlan chuak thei chu an om nuala tual lai lama po chuan na sat takin in beina chu a om bokani mitam tak an thata mitam tak an man boka meichhia te chu dan naranin salaman an nibika mipa ero chu an that deuh bera tlema zong chu an man bok venkil khor le lama chuan chong chen an oma chuta chuan chalkunga kha atel ve a thang hniangi ero chu a om ve lo chutia an buai ta ka chuan chalkunga ril ruwa thang hniangi alo lang masabera mase nu tra te po nga takle mual veng mi an nia an himang chumo ti in veng le lam topa
anu ama chawa thlaphang taka om tur chu ngai to in atlan tawata atlan na lama chuan poi pakhat hian nula hi alo mana chu nula chu alo khur zoi zoya talpu atal ngam manglova chalkunga chuan chu poi pa chu anung lama tangina ngonga akwa chota ashoka areka athe thlut topa abo zuya arek nun le a athi tang ti in atho sana anula chu tlan bo turin ashila daipon lam apan tira ani chu an in lam pan chuan atlan le ta a anu chu an in lang phak daipona alobi ruwa chalkunga chu angai na shelovin a hoi thua hai thua ya anu chu ralin an manta emniang o ti in angai to a are vung vung mai si a anin chung chu avalut le a ashil hai chu achuak le a ta chuan anu chuan ron auta a taite heta ka ome a hanti a chu vele chuan avapan thuaya anu chuan an veng chanchin chu ashil ta a an then om te ralin an man thu te daipon thanglama an hnu thla ka an che chel chul thu te chu asoya chalkunga chuan thang hniang ite om dan tur chu angai to aviau maya mual veng lama tlan chhuale chu atuma ma se anu ina phallova silai pu inei silo ralin an lo that mayang che atitlata mual veng lama chuan ral chu an chena sa hle aniang an lal po an mana thang hniangi po an mana anu cha te po an that veka anu le apa te ero chu daya an tlan chuak shama ti chuan tha bang le man bang om chhun te chu an lo chuak khoma thil om zia te an soi khoma ti tul ang chu an han thok tan ta a khwa po chu an lo le ngam luk lova ram hnoi lama ti an om dara mitam tak phei chu khodanga an pem nga lani ni khwa alo reya an om ngai ang chuan an om le ta a kumni lai aloral nu chuan chalkunga chuan thang hniangi chu zon chhuah le atum ta a silai te alei ve thei ta boka silai nen chuan zan tam fe fe thang hian arol china chiawral poi ho thlo malamte a han fangru china abedon thlakin a hlo ombok sia aman tu khwa takpo a she silova angaina a shelo viau mai china ma se abedong mai du tlat lo tho khat chu a han thok le a khonge thlan tlang poi ho ram lam hi ka han fang le thung ti ang atia akal le ta a reife a thang nu chuan lo bing deuh hi awa mu a wawa tang chuan meiche pakhat thlama hi a han mu a ama chu amu chiang theilova bula khundon to kara chuan arukin awanaya chu meichia chuan punfen tit ship ship le kor chete tet ning niang hi aha a nula ani le nu ani po sha thei ani lova abal boxia en chian deuh atum po in amufia phak meu lova alandana chuan salninge in aringa nakina chuan a hanzai ta a min langai mo min la hoi ve mo kalungdi khan min la hoi ve mo a hanti a chu o chu thang hniangi oning ye in a sheta a chalkunga chuan hla vekin a han changa kalangai che kala hoi ve che karon zong che mi tukram lova a hanti a chu o chu thang hniangin a han sha chuan mumangani le atakani po a shemeu lova a phok sha maya hlau turani le ni lo po a she theilo chalkunga chu abirukna atang chuan alo chuaka thlama chuan avaluta an han in pom chota tuibur muamda emolai mai chu engma soilovin mitui tla zung zung chung hian anin ko avong vonga ta chuan chalkunga chuan a ipteya apuan ken chu a han phora thang hniangi chu a sentira tiro ikal thuayang mi an local ma in min mulawange atia wawlama chuan an luta achak thei ang perin an kalta a ram hnuaya zel an kala ron don ma sila an kalna chen shiat lo turin an kalna chu an thop zela ti chuan chalkunga chuan thang hniangi chu him takin a hruai hole theita ani